ole voina chuan anti tobacco ads kan shu dona voina hian lawm le nelom lo le rap thak ang zong khan kala inchei don ni chuan ama sabera chuan hey ka bible hin hunga ana sa emema chu wangin kan lo cover phot don ni cover nan hian vov le maybelline superstay ka manga my bolte tiang na sa deuh hi cover nan chuan manivun aya hang manivun aya thim manivun aya dark kha kan manga tumi zuwa chuan I manivun rong pa ngai ti le chau turan ni a o concealer hian kan vun eye dark kha kan manga ten kan lo cover don ni tikhat kan noi zo to chuan beauty blender hian kan lo blend le dor ni foundation te kan noi re neng hian kan mui hi hona hi tiala hi kan mui hian noi telila ai rual du ba ka hian mai zong zong hi alan ruala che ol ba ka hian kina lipstick ngai angai huna han mui du tan pe ka ton tha ka ti em ke ma hian mi ka sei don anin ka ti tel nge nge thin an mui hi ole ti kha lo ni ta tuna chuan ka bin mul hemi pahnih hi lo ti bo do nanga ma sabera chuan fevistick glue stick tiang hi kan manga min hul eyebrow khan ti hian kan tiang achan chui hi kan ti lan bo kan ti bo vek khang ai wang khan chuan khatia kan lo nei zo to chuan tuna kan mak rawang ole kami kamin hul kha glue kan ti kha aro to chuan mixture of million loose powder kha blender bok hian kan blend tanga kan hnoyanga hi color hi avar ni tur ani o loose powder pa nga yang ni lo loose powder a po avar han tur ole chuan ti khan nichina kan foundation kan concealer man dark book kan mang leng o ma se tuna chuan alai kan mix tong alai kan mix ton chan tu chu eyebrow hi eyebrow bone eyebrow omna ru hi hemi hi ti lan sar angai wang han alai kan mang tong a dark a khan polin chuanin cryolan a hian vun pa ngai ai like shet ang hi kan hmangang o kan bi nar ngul te kan khawe te kan bianga te kan chala te kan maya kan highlight du lai lai khan kan hmang tur o like
khan kan blend zo to chuan loose powder kan hnaiang a loose powder a hian mixture of melon ti le banana ti hi kan hmang ka mix anga chu loose powder a khan kan hmang don ani tuna chuan contouring kan lo ti tonga contouring nan hian make hi hemi make hi ka lo hmang don ani kamit hi adum turani ya adum vek turani avangin black matte I image Jeffree Star morphine black hi kan hmang don ani chuan mid vel te blend nan khanin Jeffree Star bawk a uk hi ami le revolution ami a pawl du khi kan hmang don ani ka hmang don ani ti chuan thin rim mel lem te khang ai wangin kan lo thai rang te ka seng mai chor tur lai kan lo siamang ka mui hi engma dang ka nei don dawa chung lam ka ti dumang ole tuna chuan sclera lens kan lo wa tawng sclera lens hi lens pa ngai ai na liana mitmu zong zong dung mangina lang theini ole ti zung kha nia chuanin costume ti ka hanga finishing chu in lo in don ya ole tian kan lo final ta min lo like ka min lo subscribe to ring ka som vek chewa chuan min lo thlirsak avangin ka lawm poke in zawain bye bye ve